Le thlirtute chibai leh vek ule tuna kan lo ti lan hi ARBN X1 new version kha X1 max an rawn ti a hi umm danglamna hmasa ai khan enge danglamna lo tih lanna kan nei dawn a ni hmasa berah chuan hei kan hmuh ang hian handrail han rawn zawm ta sei ta helai thleng a rawn dah ve ta pahnihna chuan pawh ah plenum kha a rawn lian ta a ni aw lian hmang lian ta a chuan pathumna chuan hammer spring adjust na tan a rawn dah a hetiang dial theih tur hian tia nawr mai theih tur hian tah hian power kha pawn lam tanga thei turin an rawn dah a palina chuan hei bat kan hmuh ang khan laia nawk tep tup a kha awm ta lo ta tihian hei hi lak thlak theih a adjust thei bawk a chuan chu lak thlak daih thei a tihian chuan chiclets hi up down theih bawk ta hei ti zawng hian hei chu la ngai reng ang a dah ta ila hemi pali kha pakhat pahnih pathum pali ang hi a rawn danglamna chu a ni ta a ni tichuan ahh midang ta leh kan ta danglamna tura chu. Hei hi aluminium an hmang dawn a midang chuan kei chuan carbon fiber ka la hmang a ni aw. Hei hi nuai khat sing khat leh sanga man kha ni e nuai khat sing khat leh sanga aw dang a chhawm kha chu a la ngai vek hei stock lei tur kan nei aw.